Webzu channel clear tu te chibei ule kan channel te min hut saka min subscribe sak tu te chunga lom thu kan soya tun tuma hian pathian ro man chu lom san su ti rekware na zia pe ka lelin manga income ho na kan nei le do na ni thil thati ining suang u kan in thla da lo zongin ahun taka kan la seng nge do ne kalatia bungruk chang kwa lo cham na chu top na ani lo I tlom san ma chuan I lo cham lo ti na ani tlom san hun chu ala thleng mai ngai lo mi tu te mo ro puina chu an thei na sum le zirna manga te tur ani lo mi te ro puina chu eng tiang taka beidong har nge an ni ti atanga chut tur ani chu tiang ani chuan nang ngei po kha I thil ni tuma chuan eng tianga beidong har nge ini chu har sat na I buai mek chu I thian emo chung ten emo I thil ti chu avathalo ve ti in an khak hial chepo ani theyang Bible chang Galatia bungruk chang kwa chuan he thiang hian kan hmu thil thati ining suang u kan in thla da lo zongin ahun taka kan la seng nge do ne ti in Vengzat nge kan ko shan Saddleback Church rongbol na atang hian chol kadu in thria em tho tan eng emoza chu he tiang hian ka ngai tua lalpa nimina kana tho aya tha khan tu emo chuan ati thei nge yang ti kavan hre em he na hi chu mi mal pakhat tan chuan alin na tuk deuh ani ti in lalpa chuan chunjom zel ro ati thung mi fing tak kanilo mai theye achang chuan ma se tlomsan mai ka thiam lo tlat ka beidon san mai thiam lo irin nang zelin pathian chu inuna na athok thin Bible chuan heting hian soi rin na lo chuan pathian ti lom rol anilo Hebrai bung som pakhat chang ro eng po rin na lova ti chu sual ani rom bung som pali chang som ni pathum in rin angin in chunga lo thleng ro se mathaya bung kwa chang som ni pakwa rin na hmang chuan enge iti zing tin khum atang I tho rolin hei hi in zot ang che lalpa rin na hmangin voina hian enge ka tiang pathian o ngai thla chung le athu oi tura in kawra na I hun I man chuan pathian atilo mang inuna khan I thunei na hnuaya omlo thil tam taka om inu le pa te chu I thlang lova I pian hun emo I hnam emo engram mi nge ini po I thlang lo theina le thiam na I nei te po I du thlan na anilo ma se pathian I rin lo thua chuan thunei na top I nei ani pathian chuan achet hun ngak tu te a thlang thin beidong ngai lova rin na manga pen tu te chu athil tum hre thiam tu le ti hlo thling tum tu te chu arwa man na ti hlo thlin na ta na ami man ini le ni lo chu I du thlan na ani ngei tu zui atan pathian thil tum ti hlo thling theilo turin engin nge ti boi thin che pathian chuan eng tiangin nge ma chon turin adu che nia I hriat pathian thil tum ti hlo thlin tuma be fan tu beidong ve ngai lo chu tu nge ni ai hriat beidon na tur chan thatak nei si te chu mi te chuan irin na ko eng tin nge an fui che pathian chuan voina hian rin na nen thil tura adu che chu enge ni